Riley Smith and Alexa alo be ni ti an fin fian hu chuan Riley te dam pang chu chak lo tu ngai thei te po ani ve tho mai ama ko chu ko thi ala om don so wa chu wang chon thutluk na siam ala ni lo boka enge an zel don kan ngai tha zelanga hun gai lo te chung chol tu ani ya chu min hu chuan ko thi tran le tu ani an chol chung chuan man lak zel dan tu an han soi hawa Riley kil chuan Riley ne na chuan inga tinge mo wa man na kan siam that to te lul nen khatiang khan boi nei lo wat siam le atia Riley chuan khatiang khan security camera dang a omang ti ka khabik lo lom ati chuti line Alexa te lame ko an thla muang viau to thunga an chak ngei don nin an khria da ka chan ven chol nu chuan just chu an lut le ya le ko chu I tran dang le an han tia ti chuan le thu khatu an ko chuak le ta peti chuan ton tumata na thu khatu ta na ka ko chodu chu Justin Ambrose ani atita Justin Ambrose tu nung lampang athua Stevie nen an thudu na ni nung lam tong chu la kon chuak phaya Alexa chutle minara jam deu thu di ka soyengem nge ne nga Alexa tran lo zongin a soi zo khang ti chu khria dala ni si dawa ti chuan na kon ding chuaka peti chuan Alexa nen hian nge inin lai chin na a han ti chuan ka u nau pa ni ye ama ko chu kan in nel te chiam lo ti na soya Alexa chula jam tel tel ani le Riley Smith hi khriat zong ani em han te ya o khrie kapu ta na thok thina lom a han te ya Riley chuan zoi te in ipu tan ka thok lo ipu nen kan thok ho zo kani a gon te ya Justin chunu ya ka soita kan khan kapu ta na thok thina ni ya chu ta tong in khria chu kan ni e a te ya peti chuan ipu ta na thok thrin ti le ma eng na beng nge tho I kha theiam atia kapu hian business tam tak mai a boi puya chung jinga pakhat chu en pola ama hian mo phokna lian tak mai pakhat alaveya chu super sol dio siam chung chang ani a gon ti chuak ta chuta peti chuan document pakhat gon phok chuaka chuta chun le khathon ni om tak hi alo inzia ka kutzia ka zian he ya hele khathon hi an wangwang la hi enge ni tu zia nge kha theyem a hantia Justin Ambrose chuan hei chu Riley Smith ku zia ni hi kapu hna le khathon super sol dia siam dan chung chang le khove la thunun thei dan tu chung chang vel kapu le kha kon thon na ni hi ati tamai chuta le nam pangukil chu an dinga ngoite kha handwriting kha enting Riley Smith handwriting ani ti infin fiar kha thei ngai ngot alone lo me thei sin han ti chuan peti chuan Justin tele Riley Smith te hi kumtam tak an lo thok ho tua chu wang chuan a tho pui pa kuziak chu a khachiam khapang chu Justin he kuziak hi Riley Smith kuziak ani tak zete ma han ti chuan oni ye Riley Smith kuziak nge mai ani ye atita chu ta le peti chuan ka du to ke tin a thutna chuan han thua just chuan delam pangukil hna chuan zona han zo bel ve te duem atia chuan Riley kil chu an ding chuak ve ta Alex nen hian tun ma khan in ho train tiam kha tuna po hian in line mil lo tu a han tia Justin chuan nie Alex nen hi chuan kan in mil vak lo tun thleng po hian kan line mil lo ama ko chu min an chuan tuna kan boina hin thlun zom na nei lo Alex hi ka u nau pa ne ya tin ka mil vak lo ani ti po ka puang ma se chu ti lain he thila khek hi chuan thiam lo na engma nei lawa chu wangin mi thiam lo na engma nei lo hi famani karam te lawa chu wang me kon ding suak chu ani ton thleng hian ko unau pa chu kala mil chuang lo chu ka puang do ni atileya chu ta zat chuan le lam ukil chuan han zo bel vak tu nei ta lawa chu ti ni ta sia chuan Justin po chu thutna na ma chuna le veta Stevie bula thut pa chuan ka ti tha te ko enge ka an han tia Stevie po chu nui deuh se ya Justin chu hal he ma se tuna thil ti zo che kha chu zebro chuan ti tha tak ani Alex tam phei chuna poi mo lo tu a zelen pha thei hial mai the ni chuta le peti chuan just nena chuan thu he tu dang ko adil le ya mark link kona ta na spine trainer kha a ko le ta ti chuan peti chuan zona han zo chho le ya mark chuan link kona hnuai thok ani thu le Riley Smith nen chuan tho ho thin thu chu chiang takin a han sei le te te ya
ti chuan Lincoln Ambrose an huai tang chuan i bang ta nen kan khia engwang ngei ban ti te soi thei ngem a han tia nia zeb lo chuan Lincoln Ambrose an huai ka tholai khan spy kan ni thuina ani na ti tura min ti piang le en thla tura min ti te ka en thla thuina ma se ka nun kha kaninga a zalen lo ka tia chuwang chuan nun pangai taka man ve ka du wangin ka bang ta ni atia ani lei ban tak nu chon en thing ne thleng zeli soi theim a han ti chuan khatia ka ban nu khan an thurok tam taka khria si wangin Riley le a tho pui to dikhian min kidnapa Yvonne te nena ning heng he chuta chuan tina han soi chun zom dona Riley chu kan ding chuakin do ta ni kha chu tiang thil engma kan ti lo atia ma se jat chuan lo khawat thutu kan atia sei chun zom tu kan an ti Riley ten min kidnap chan chu super soldier chung changa khan ania Alex te hian super soldier hi an siam ani lawa Alex te hi chuan ti to pan tum zo kani an ma ni lama ka tanga ni ti an khiat nu phe ka chuan ke kha min kidnap ta ni atia chuta peti chuan ani le Lincoln an huai tholai chuan Riley hian a super soldier siam thung chang hi a soi nga em atia mak chuan soi te nge ati ti tui berlom ani na taka phe chuan Lincoln khan Riley wa man ne hi tha ti hau lo maya top san turin atia ma se Riley hian sum don na ta na thatak ani don tin a zong zong chu khil du lem lowa ma se athil tum tak zok chu he khowela tho nei na neya he khovel hi achak na manga ne le ta tumani chumi tan chun ro man na siama Lincoln a chuan a khwe vek lem lo nangin ani hi chuan eng tiklai puna soyang thena rom atita chu vele Riley chuan chu po chu do ta ni chu ti na kon ding chuak le ya ma se just chuan thutu kan lo khap le wat peti chuan ani le engwang nge helaya hian eronin pon na chan Alex tan hin engwang nge ron din na chan tia zo chuan nie tun ma deuh khan Alex nen chuan kanin mel ma trina ama ro chu khatia Lincoln an hnuai tonga ka ban tak nu khan Alex hian ka chunga aza ngai na lan tira phuba lalovin thatakin thian thangin min enjui ngala chuwang chuan atan thil thwa ka ti ve hi atunin ka khia tuna hetiang hian do ta wangin zela alut mei don ani ti ka khia thian ka chunga lo thatto na zong zong te ka rol le ve theina ni ti khriain thudik dak sei tu kan ka kon ding chuak ta ni atita chu ve da peti chuan kha zong kha ni ye zo du ka nei to lo ve tin a thut na ma chuna le ta ti chuan le just chuan Riley ukil Harvin hena chuan zo bel du te neyem a han tia angoi wangwanga nei to lo ve a kon ti chuak ta chuta Riley ne Smith chuan inga matal zot ve ta che helai hmuna hian thiamin chan ti turin ka ta ni ding don ani lom ni a han tia ma se au kil Harvey chuan chu ka tum lom ka thei to po ka chua ma se engkim in ti bam zo ve ka nei hi tuna chuan han tron chan tu la zon po ka khato lo atia Riley chu thenarim khop mai ukil lak tlak lo lutuk nang kham kan lo goi chu tin alung oi lo ta khop maya chumi zo chuan just chuan le peti tu khatu an hanung ber e ko thei to e atia peti chu an ding chuak le ya ole an hanung ber tan chuan ama Alex Ambrose tu khatu tan ka ko chuak do ni atita ti chuan Alex chu tu khatu hoina thuan soipa an din thin na hmuna chuan a kon kal phei ve ta ti chuan le Alex chuan do soi lova thu dik chok soi turin thu han tiam ve le phota ti chuan peti chuan Alex chu a chan chin tlang pui introduction peturin a han ti ve a Alex chuan a Baltimore a hian sumdong thren kania ti chuan damdoi lampang hi kan khoina sa ke ma hian clinic ko honga Baltimore khoma pui tan hian thei top ka chho ve thrin ani atia ani le Riley nei Smith ten hen an tinge inin khriat dan i soi ve theingem atia chuta Alex chuan anni te nana kanin khriat dan le kanin ti thiam lo chan dan tlang puinia ka khriat chu ke ni in clinic kan honga thei top kan chhuwa chu chuan an nui hian in clinic kan hong ve boka ti chuan competition po asang khop mai chu in ti sia kana na sala tu ka tang chuan he in ti thiam lo ne he kon thleng chhota ni bekin ka khia atita ani le thudang deu super soldier hi anti ka tang nge a om ti khriat a han tia ani e super soldier hi a om ani ti ka khriat tan na chu kan thian nu Yvonne alo be tang ni chuta chuan
อีวอนจูกันเอ็นโกลากันดำโดยนาชวนกันเทตอบกันชัวมีครึ่งตีหมกันที่จะตามาเซซูเปอร์โซลเดียร์นาอลาวตีในตีกันมันสวกตานี่อาทิยาอีวอนจูวเมลพยาอีวอนปุตุจังตะกินนี่ตีนิอมตะเขียนอลาวบุงเขางอกมายามาเซไว้ดีจูกันถึงชัวกะ just จุดโดดนี่จูเอ็นติงเงซูเปอร์โซลเดียร์ชวนอาเบนี่ตีกันฟินเฟียทยังโดดไปกันนี่จูอันดูจูน้ำพอจบเทลอมอาวันทียา just one ทุกข์เฮลัยมุนฮิโกตันนี่ฮีดูหุ่นหุ่นละเราดีน่าสวยเทนในเนมอาวันทียาจุดตาทุเวเดไม่ยาจุดตาเป็ดที่จวนอเล็กซานเดน่าจวนอันนี้เดเอ็มวังเงี้ยบัลติมวอร์เฮียนบัลติมวอร์เขามีปุ๋ยฮีโร่อันตีน่าชันเจให้เอ็มวังเงี้ยนี่สวยเทียมอันทียาขัดยาซูเปอร์โซลเดียวเขาวินากันขวาอันติเชียดเจียมามีจิรังฟังอันเป็นหูคานเลี้ยมตัวเขาขันตีนี่ก็อัศวินกันโลเอ็นกอลทรีนะกันเทียงโตกินกันโลทำปุ๋ยทรีนะจู่ไม่ในระวินซูเปอร์โซลเดียวเขาวินาอัลเลียมเตเอ็นกอลนะกันหงาจุดตาจุดนัทนินมีแต่กันเอ็นกอลทรีนตะบกะเดินจู่ไม่ในระวินบิลดิ้งอติเชียดแต่เละมีมัลติลติเชียดแต่ค่ะกันเสียมชัดปุยาจุดเตียงมากันละก็วางจุดในเด็กตายกันเขียจุดมีนี่วางจวนบัลติมอร์เขามีปุ๋ยฮีโร่ตีนอันสวยแต่สุบไม่นี่จุดบุลตันนั่นเองกันเขียอาหันทียาไวลินเอสมิจูกันทิ้งช่วงเลยอะเต๋อเราไหมขาจมปุยนะคะโซก้าก็ตรงเราก็ละสินอันนี้ตีหินเราอาวันเทีย just one ไวลินเอสมิตุนฮิลาสวางนี่กันยังอัศวินหลักโลลายอีโลดิ้งเดนิจวนเฮโก้ที่กันติดตัวปังมันอินฮัลบกังอาหันทียาดิจวนอัชุเลตะความโอเลอัตบนาตานตีนเป็ดจวนด็อกเมนต์ประคัที่กันพกช่วงเลยให้ฮิฮันเอ็นวังละเองเลข้างเงี้ยนี่ทียาอเล็กซ์จวนให้จูซูเปอร์โซลเดียร์โฮมันร่างกายดันตัวเละอาเซียมดันเวลชงจ้างเงินเสียนานี่ฮีอติยาอันนี้เลยอันไว้มีเงินเสียค่านังมามีเงินเยี่ยมอันตีโอ้ให้จูเกมาพิงจูนี่ง่ายไหมมาเส้นพิงไซนี่จูกันพิงไซนั่นนี่เฮาลงกันพิงไซนั่นจูนี่อังเบียวะมาเสียเหตุค่าฮีก็ไว้ขัดมูนานี่เวทเอาอติยาเป็ดจวนจัสเนี่ยนะจวนที่ข้าหน้าเชียงตาอเล็กซ์ฮีโดตะปวนดูวางินเตียงเล็กขเลมเตเห็นเสียมาอามาก็จูข้างฟินเฟียนส่งกันไงท่ากระจงคานอเล็กซ์ฮีเทียมสังโจกันนี่ที่เขียตาไวลินเอสมิเทียนโดที่น่าปูนี่ที่อัดเสียงนี่ที่อาหันสวยจวนมีปุยตะจวนบูตังเขาหัวไหมไวลินจนซุ่มโจเลยตะลงขาเละขาเกมอันนี้เสียมจบปะนี่ลงอเล็กซ์เสียมเฮนี่ยที่ยินสวยเสียละหันตุมาจัสจวนอะโตเกเฮโก้ที่กันติดตัวงาเลยนี่จิน่าขันลาสวงนิ่งก็ไปต่อเจียตัวน่าจวนวงนิ่งผมต่อเราเฮไลมุนจงเฮียนไวลินเอสมิค่ะตีนอาหารสวยตัวน่ะมาเสียจงส่งมาจวนจัสจวนจงเขาเวลาตาจัสอีทุกลูกน่าจะเองก็ง่ายไปหมดเราอาทิตย์ตะต้นไหมนี่ข้างส่งค่ะเกมาตีเวกนี่ค่ะเกมพวงอเล็กซ์กับเมลมาเนี่ยจะจวนตุนจุมาเฮียนกัดล้อมไม่โดนเราข้างซูเปอร์โซลเดียวส่งค่ะเกมาเสียมันเนี่ยเตียนแห่งบัวน่ะส่งให้เกมาหมดพวกนั้นเวกนี่จะจวนตัวไหนเฮียนอเล็กซ์เอ็มบอลซีกับเมลมาเนี่ยยิงกัดหัดตัวนั่นนี่ตีนอเล็กซ์ละมาจนอาวัดลานเพียอาวัดบ่เพียตัวทุดไหมอเล็กซ์ก็จะทำมันนะจุดที่ security เขาจวนรังตะกินอันเราเทลงาละมาเสตัวดริกขานะเราปุยวัดตาตัวดริกเล่ไว้ดีจวน security เดจูอันหันคอยเด็ดเดียอเล็กซ์จูถ้าตุ้มนิยมตะเคียนอาเขาก็จวนอะไรกันมาเสอเล็กซ์จวนอินตินมาเรานำส่วนเวียจุดที่ just จวน security ดังจูอากว่าจุดที่อากไล่จวนไว้ดีจวนไออิบเดียตรงอินสิรินพกชวกตามินก่อนในซูมินก่อนในเพียงจูเฮสิรินสิอินตักษาก็กลับลู่ตังอาทิตาจุดที่อเล็กซ์จวนขาทิลใครเงี้ยนี่อาหันทียเฮทิลหิมซูเปอร์โซลเดียวก็เสียมนาตานักมันทวินดำโดยข้านี่ขาบิลดิ้งติดเชียดเวกจานคานเฮดำโดยกระดาษทำมันแล้ววะจังกายแต่กระลำมันตานกันทียมาเสตุนที่มันหุ่นจุนี่เฮดำโดยอิตักษาก็กลับลู่ตังอ่ะวันไหนเห็นในจังปนไม่เทมาเสเฮดำโดยอิตักษาก็กลับลู่ตันนิจวนมีครึ่งอินินักข่าวบอกว่าซูเปอร์โซลเดียวมานี่เชียดทุกเรื่องนับพังเทแล้วว่าอิชวกตอนเท่าตีนอาวัปันนายะมาเสจุดที่ไรตักจวนอเล็กซ์จวนอับลัดเชียร์จูลาไรเลี้ยงกัลเพจูอาหันวมาเสไรดีจวนเราบุมหันเล่าอเล็กซ์จูบอกเพแต่ช่วยไหม
Alexa bana chuan chu seconds chu ka lu atuma vi a han tum chia chu Riley nei Smith chu tuwe moi hian a ron nam leng dok mai chu tungai kan ti chuan just khani ka ko chunga hetiang anga boina siam le mi lu lul le mi sual hi kala tong ai lo a han tia chu ta Riley chu konding in just chu on bo phe atuma ma se Alexa chuan a oma tak mai chuan a hnek ta puk mai chu ta le Riley chu chuada chuan a thu ta nok maya khatia ko chunga amboi deuh tak nu den hu khan just chuan an out hena chuan Riley Smith chu man beta zel lama thon turin atia chuti rai chuan Alexa khe songjong chu chin felania tuna chuan Alexa chu amboi na nei to lo ni ti apuang ngal boka engkim chu fel le ta Alexa te po an thla muang ta huai huai mai ama ro chu heti lai hian Stevie le Justin ero tlang hung lam tong chuan thawin chuak turin Justin chuan Stevie kut chu han vuana ma se Stevie chu akal du ta tlat lo Justin chuan chuak toila kan ti tu kan ti zo to wa unau pa lim takin lo don nia luang takin a han tia ma se Stevie chuan kala du ta lo chuta Justin chuan ngati nge tin a han pot te ba ma se Stevie chuan tuna chuan kanin ram siam na zo to wa min kal son to ka ron sui thei to lo se atia ega enge ne soyom je chu han ti chuan chiang takin ka han khinang se kanin ram siam na kha i khre to lo vem ni helai huna Alexa tan ko ta ron kalin thu fatua ron tong tu ran kan ti chia ti chuan nang chuan i bial nu anga tu ran min ti boka ti chuan i ti tu chi ti zo to wa keipon ka ti tu ka ti zo to tuna chuan i ho thei ka ron zui khel che po anga in ka kha to lo a han ti chuan Justin chuan mai maya tin po lu ya han tuma ma se Alexa chuan Justin ko chu alo chilawata thlang ha ro ani lo chuan helai huna hem boina kan siam ve mayang atia Justin a chuan Alexa hena chuan Stevie hi ka ko pui ane towa chu wang chuan thu nei na engmai nei lo tin po han tum chu Alexa chuan au nau pa Justin chu abo phe ta rop mai chuta Yvonne harang takin lo kala Stevie chu lo pot son vat boka Stevie chuan Yvonne hena chuan kalom nu tuk he pa bula hian ka du to lo atia Yvonne chuan yom don tol he nem kutte thak chem enting ei nai nei a han tia Stevie chuan akut tho zong chuan entin mala chelawa ma se min khu akhira on poka chuak theilawa ka gal ho la ka suang to na zong hi min control tum ning ka khia atia Yvonne chuan ani chu apoi hle mai ma se to na chuan i zalenta engkim chin felani ta atia hetilai hian Alexa chuan a unau pa Justin chu bo beta amaya chuan han nek deu thak maya ma se khoina lu tukang te ro a hloma Yvonne chuan Stevie hena chuan Alexa hian a khoina dewange kan du tok to ti me no nem ni han tia Stevie chuan han chan mai dan tu po a khelawa thilani deu zung maya chu wang chuan Alexa ai boi deu hlagani ke chu ka thai min ngai to su min veng thong su ti bakin a chang lo ti chuan Alexa chuan Justin ngonga chuan han rek beta Justin chu a thol hei thei thalo min thla ko khongain min thla ko iduang sung ka ti boi tholo wang chu an tia Alexa chuan Stevie hi tuna tang chuan i chwa zara na ngai tawang tin in ram siam na zo towa voi khat ma kan ti boi to lo la za takin en tawang che an tia Justin chuan ole min thla photla ti chuan en ki ma fel ni mai ka kon ti boi to lo wang chu a thi ta ka chuan Alexa chuan a thla ve ta ti chuan le Justin chu a kon tho chuaka Alexa te po chu an kal ve mai boka Justin chu lung oi lo khop mai a phone chu han phora message tam tak lo donga ko ta ain puan na te a thu soi te chumi wanga Alexa zalen ta te lom puina tam tak mai message silo nia ma se chung chu en po en lam lo a tuai phei do pop maya ti chuan a contact number ho chu a han me chuaka chuta chuan apu link kona chu a bedon ta apu link kona chuan a phone chu lo changa chuta Justin chuan apun hena chuan
ก็ตะทิลเทงสงค่าอิลมหูเวมอิโลเอ็นเอ็มอันเดียลิงคอนชวนโลเวเนกะเขียลมเอ็นติกะหมดชวนไกลีในสมิธเฮลตาลบวยดอนติกะเขลอกซาเวกลมตุนาชวนเอ็นกิมคาจินเฟลนิตาอารมณ์คบไหมอาเดียจุดาจัสตินชวนปูนเฮนาชวนคุยอังไงตินจอตาจุดาลิงคอนชวนจัสตินอามาก็สวยโตค่ะอิดักคุยมกะเขลวากะดำโลเล่มายาจูฟังชวนหุ่นทเวงโจกับปานันนี่ตัวนาชวนสกอตแลนด์ก็แม่แกอาทิตาอันนี้แหละตัวนาเฮียนบวยในตอกไทยที่คุยมคันโฟนคอลเตฮีมีนันเอาช่วยเทสินอาทิยาลิงคอนชวนกะคุยล้อมจูฟังตะกร้งชวนมินโลโฟนเลยหัวหน้าเป็นโฟนตั้งไทยแล้วในชวนบวยนักตอกแต่ปนในไม้ไทยอีเราขัดเทียมตอนนี้อาทิยาจุดาจัสตินชวนโลหัวเลยตุ้มโลเวมนี่เอ็นติงเงโลหัวเลยตอนอันติชวนจุก็สวยดอกซาเทียวเราตัวนัดอันชวนให้ได้หุ่นอมเคยกับตาหน้าทราในกะเขียก็หันเน้นก็ลังกระดำทราเดวเทตานี่แหละก็กันละหัวงจูกันเล่นไปโชว์เซลดอนเนียตีนอาชางเฮติได้เฮียนอเล็กซ์ติคาเวสต์ดอนพักตาโซลตัวเองอันลุดโคมโดนะมาเซอเล็กซ์ชวนอันนู้นเห็นชวนสตีวีเนนชวนทิลสวยฟิลตัวกันในวางินโลวลุดพดไม่รู้ทีนะคือละที่ชวนมีดังโฮสงชวนอันกัลสนะสตีวีและอเล็กซ์จูจูอันนมตาเราเราได้ชงจูอันง่อยได้วังวังไหมอ่ะจุดตาอเล็กซ์จูอันง่อยชัวกันสตีวีตุนกักจูกันหุ่นมันหาทักได้ไหมอ่ะที่เราที่ชวนกระตาในทิลติทงส่งเตวังคานหล่นทุกข์สวยดูนี่อาทิยาจุดตาสตีวีจูอันง่อยชัวกันอเล็กซ์เบียงอาจนเจริญอเบียงอาจวนหันโฟสกันจุดตาอเล็กซ์ชวนเฮ้วตีนมักติตักไม่ชวนหันเอ็นะสตีวีชวนเนี่ยกันหุ่นต้นจูอาหารท่าคบไหมกัลกาทิลดิกเราตั้มตักเราติดต่อมาละเจลชูงาออกมาอิทิลตีนิมิเราโดดมังคดีงาดำชูงาตังตัวก็ยอมไม่ตัวเขากังไงงำเราวะจูวังชวนกับทิลตีจงขานังมาตันด้วยกันนี่อิสราเอลเทนตัวก็ตานักทิลตีวังคานอีดุงก็ตัวเราในส่วนมินไงดำโซโดเนียอาทิยาจุดตาอเล็กซ์ชวนมาขัดติดแท้ไหมกัจจุบันที่เราในตัวเราเวมนี่ข้างอินเทอร์เน็ตนำเราสั่นเตะเที่ยวดังข้างเที่ยวสงวังคานอันติชวนสตีวีชวนข้างกันหักสั่นเตะกำบัวน่ะจงเตะขจวนเหลี่ยมตัวจูวังชวนมาลำหัวหน้าชวนทัดตะกะปางไอ้ตะกะลิมตะกะอมกระดูตัวนี่อันนี้เราชวนลิมเราหน้าตัวเลยลุงไอ้หน้าตัวตั้มตะกะอมเสียเอ็นี่ปัญหาอินกาไอ้ชวนจุดที่ยังลิมเราหน้าตัวเลยลุงไอ้หน้าตัวค่ะอมเบลตัวเราเสกระดูนี่อาทิยาอเล็กซ์จะล้อมตะคบไหมสตีวีกะล้อมไหมมิ้นจำปุ้ยไหมบ้ากะมิ้นไงทำมาวางกินกะล้อมไหมทีนอาหารกัวติชวนอันปันนิชวนอันอินโฟปะอันอินกากจูอัทะเลตาอันนี้อเล็กซ์เตอินละมาชวนอันจะเล่นลมนั่นเตปอนยังจูอันเทียนทราเตอันซ้อมข้อมาอเล็กซ์เพย์ชวนจูอันเทียนซ้อมจงจูเฟียดปออาเคยเวกต่อเสียงเลยวะเฟียดโลเตปอนโลกัลนัวไหมจุดอย่างชวนอันอินเลเวลาชวนปาร์ตี้ลิมอมตักไม่ยันเนี่ยอันเมลเฟียดมังในเราไม่ทันขัดแต่เพย์ชวนอเล็กซ์ชวนกันจีบยาลมถูเห็นเราขลุ่มมลมายาเอ็งวางให้กันติดชวนจุงมีติดจุดล่างปุยนไว้เลยในสมิธเมลมาเตะอามาเราติดเทเราตัวเตะอาเราติดดูดาต่อทรินเตปออันนี้ยังจุดอย่างอเล็กซ์จะก็เจราคูงหันนิตาจูอันหล่อแม่มายาข้าตกเฮียนอันก่อนจีบเลยนนทรินจุมีจานชวนมิสเตอร์เคนสต็อกปอนกัลเวียอากาเมราบุกข้าก่อนเล็กเลียลูอิสชวนเฮลัยหุ่นลิมน้หุ่นกันมังนี่ฮีเอ็งติงเงนังจุนนางดย้อนบวยปุยเลยอาทิยามิสเตอร์เคนชวนกันนางดอันนี้เลยเนมแห่งกันหุ่นมันแต่เล็กกันนมดานเตหินักกินอัลลุดอนสินที่ยันกันลางติชวนอเล็กซ่าโกตาเนน่าจันดานเตด็อกิเมนทรีมุนนตักกันเสียมเทดอนสินอาทิยาอเล็กซ่าโกตาเนน่าจันดานะโกตาขันกันไม่ใครเราเก่งกว่าเอ็มนี่จุดดานพัลนี่เลยเนมมันอินเวไม่ดอนสินอันติชวนเก่งกว่าเราเวมาเซลฟิเซียรันลากเตจันชินทกันชัวเตเอ็งกิมไม่กันละข้อมาตอนทุ่งไอ้น้องตักไม่แหละอาตบดานลุงอ้อยทากตักไม่กันเสียมเทโจดอนอารมอาหันตีย
le lama chuan an mang an na zong te pawh a bo vek tawh chuwang chuan engkim mai chu hlimom le lawm oma achang vek tawh mai heti lai hian hmeichhe pakhat inzei mawi tak mai smart tak mai lo kala florai chu a hmel khriat sa nei ti khriat tak mai hian a ron bedeu bok mai a ma se florai chuan tu nge ni mai a khrelowa aum dan atang chuan a khelo ni ti han lan chuan chunu chuan ngati nge min khriat to lo April kha zelami kha min khriat lo vem ni han ti chuan he April kha moi ni a entinge ron chuat hei Riley nei Smith anena chess in khela wanga tang khamo an tia chuta April chuan niamole hatia Riley nei Smith ber mai thiam lo chana a han omta ka kha chuan engtin mo chuada na om ve mai lom tin ani po chuni bok boka Flora chuan a han kwa thale khia awan lomom takem tuna chuan Riley nei Smith awanga harsat na le boina tok te zalen na hun a thlengta nei hi tiro tin anin kuwa an hlim dun khop mai heti lai hian Yvonne le Christopher te pawh zun lo in duna an thian ho te nen an hlim dun khop maya tun tuma hian Christopher hian Yvonne hi anupui tan asom nge ni Yvonne chuan han ngai to chianga ni tuna tanga kumnga kumsom panga kumsom nga hnu pawh ni se Christopher ka kianga om chu a thlang ber towa ti chuan in nei pui tana asom na te pawh chu a pom ta chu vela bun hnaya om te chu kutan benga an aude ham maya heti lai hian April chuan mark kha amuin ami talariyo maya ami padu zong tak ani ni mai thei mark hi palian lem lo tak mai nia ma se a hanin che smart at chuan mela fel fain a fin mel em maya mai chemit la tak tur pawh ni ve renga emtin mo anni pani chu intongin anin bia anin komngai chhota phian nge a chutia mi pui aw deu lai mai anom chuan an vakal hnaya enthil nge thlengta inge ni tin an bazot chianga ma se englang ni ravin Yvonne chuan Christopher an in nei puya somna lo poma wang khan limin an lo aw chulo nia hoina piang an lima borak po atra chho khop mai engpon ise chu mi zan chu hun lim takan manga zana plai takan muwa atu khwa lo war chuan plai taka Alex po chu haka abula chuan Stevie mo ti lai na lo tho san towa mai phi tu kana vakala dak thalanga avain en chuan muim hul hin lo siam saka hi chu tu nge mani o tin han phi dona a ga ha kam phian le hal ti chuan ain ha thasok soka in hnoi lampanga chu chuka Stevie te chu e rong bolin an lo boi le towa room chung te le sitting room level te pawh chu a lo lat nok deuh nuai maya mi thlen kha chuan an lo ti fel fai mun pakhata hian an thian te ho chun lo om khom deuh la ya Alex lo kalan hu chuan khai ron tho ve ta mo i hmul poin me kha ngati nge ti re de ya ti nan nui deuh khok lama Alex chuan tu ti nge ni re nga a han te ya ambul ngai chuan avakal ve nga la ti chuanin meiche pakhat ni zan lama local ve chu muin ani hi ala holo ni mo a han tia chu tunge kan ti chuan April kha ni mark chuan a hodon tol henem ni zana khan kanin tonga ti chuan in nei tu kan thutluk na kan siam to lom a han ti chuan Alex chuan ani mo partina hi chuan mi chi khong hi kan tonga ma se kan ha film ton huwa hi chuan kan thil soida kan thil ti zong hi atak tak ani ngai chung lo nia chu wangin mark nangpo ikhe sulang ti ka va hlawe matia ma se April chu an tong suak beta a khe sual heinem nizan khan mark nen hen kanin tonga kanin mil khop maya kan roi lai kan soi mai ma ni se kan ha film nu pon kha kan thutluk na kha kan pom du na ni chu wang chuan company hian in nei ngai kan du ni antita chuta Stevie chuan avan lomom ve in nei na hen kal mumal heinem intika he in neyang a phuram hle mai rom han nei siam wa watangu alo tia mark chuan a hun le ni to chu ka khelo le ma se kan tum pho chu nianga a hun le ni te pokan sei chodon nia tin an lim ta phiana chu thu an khiat chuan Christopher le Yvonne te po chuan anin nei to thu chu sei tum zet ma se anin sum le to zoka a chan chu an bo wak limom tak mai chu bo wak danga chil an tu lo ni
heti lai hian Riley Smith po atan na hmuna chuan atang nuam salo khop maya pon lama chuan mithil ti theile hosa mani se jail chunga chuan angkhat veka en ani wangin khioma ti khop mai chulai jail hmuna tanga tlan chu dan tur le super soldier chung changa rom hanna nei ang te chu a chia lo ti train a tho pui te poni zo kang chu to dik ne na chuan fril adu khop maya ma se mai chana anin biak te lekha anin thon te pon ga ten an en puya an thu sei zong zong lan thu zia zong zong an khel pui zel si wangin aduangin thil a khel hlei thei lo ti chuan le rum khat chu ti ta na ngai to ta lekha thona chumi lekha chuan thu thup atum ta ni ti chuan lekha thon chu han zia ka a lekha thona chuan ga thoina an ngai sak lo zia te tin atam pui te hobina fer lo tak maya chunga thil an ti nu puwa ga thobina engtin ma an ti ngai lo dan te le khioma ti zia te chu han zia ko nuwa ya chu le kha chu ga ne na chuna pe ya ga tho chuna le kha thon chun chi sak le vek don ti khia ma se chu le kha thon zia in ka ga thu a ro ka tho pe ga chu an kha thei da bang ti chu a ringa chu to dik teng ga ga chuan alo khria chat a be sei le ni Justin ve thunga go chu alung oi lo le mai aum no huna chu na in so maya Stevie thinlung chu a hne lo ni ti in khama se nakin luka chuan a hne chove thei mai lo be se ve te lul nen ma se be se lo tu tak mai ko tan han zowa Stevie chuan a phasan le ngala chu mai ni lavin a u nau pa le sakutara tu ga zui le ngala chu wang chuan alung go oi thei thlot lowa ro man na siam ta an huai thok security thatak tak nia khia tho chu a ko khoma palian tak tak le sek tak tak ta tu nei swal mel tak tak ten ni hloma chu mi ten hena chuan an ti tur wa manna a khilta phubala ka tum ngei ni panalang he malak dan tu ga hian a pulin kona po khria tu la ti rem lova Justin chuan phuba alak thei dan tu wa manna chu han siam vela ama go chu thil ati tak tak don chuan le Alexa be don ani phei chuan thunei na tam tak mamo don ani chumi tok chuan apulin konan agonangin apulin kona ai o chu tul don ni na khia ama go chu chumi tok chuan thil ti to tam takanaya ama sabe ga chuan apulin kona office omna chuan vakala document poimo ati te balak chu angai dona ama go chu link kona khria puina sirawa chu tia valu ringo chu hak de ume thei ti chuan anau security thotak tak mai panga chu hruain link kona om thin na office sa chuan vakala lein huai atangin an tin amo luna kong a khia chumi tong chuan kalin office a chun han luta do kan te tin abula thilom te chuan hai thuaka thalak pakhat apulin kona le anu florai an lak dun na chu thadeu hian alo da tha inga ta han nga ma ka pu hian an pani chowa thlan lak dun na chu ati le tin amai ko chu thil dang an zon wang chuan amit alari theilawa ti chuan bom te pakhat an du tak nia lang chu an muta a ri trio me le ngala an security pakhat chuan ka choi zo ho lo mai atia panga la in ni kha in panga khan choi te chu choi theilo tu om lo atia ti chuan chu bom chuan choi ka nga an chu puita chuta ka chungan luta Justin chuan ale peka chuan enrichment building avakalela thain ka khia atia enrichment building lampang pan chuan tlan le tawang wanga Justin chu mani ring tok takin building chunga chuna luta an receptionist la chu tun ma alo mel khia to apuling kona na roi tran ti ka tanga lo khia to ni wangin tlang ner tak chuan han lut langa kapu engin lo ti do na han tia Justin chuan kapu ti lovin Mr. Ambrose timing ko don nia kapuling kona ai oturin helai huna hian ka lo kala insum do na velte ka kan check kwal don ani a han tia receptionist chuan ole ti chuan enthil nge ti turin min du a han tia mai pakhat chu building chunga zong te biak theina tur chu Justin chuan han tira receptionist na pe ve maya Justin chuan line hello enrichment company a thok zong te Justin Ambrose kania input thang kania tin han sei lo maya chu thozun khriatin building chunga omte chu an hoi phok deuh kha
Justin and Boss ตรงนี้ตีนขยะอำก็จูอันปูทักนิตาตีเราอันไว้ขัดเครียดนานี่หันยังวัดเห็นเลยว่าอาฉันจูอันปูเบกันลิงกันตุปาขานิมียวะเฮติลาเฮียนสตีวีเตเอพริลเตอเล็กซ์เตระมาจวนอันดัลิมไล่ครบมายาเอพริลจวนอินในด่านตัวเตว่ามันน่ะเสียงปุยตานสตีวีจุดลังอ่ะจวนอันหันตีคอมอันหันตีคอมตากนุจวนเจ้าไม่เนี่ยก็มาอันปัญญาอินเลยอ่ะจวนสตีวีและฟลอราจูมอเทรนตานะมันเตอันดุทวนเสียอันพวกขบไม่สตีวีจวนเกมอันว่ามันน่ะจะก็เสียงปุยอันเจ้าตีนอันหันตีคอมเลี่ยมมาให้ตีได้เฮียนอเล็กซ์จูอินหน่วยละมาเอาคอมพิวเตอร์จวนทรูอินอันอิน security system จะหันเช็คกวลเวลาจุดที่เช็คกวลไล่ต่างจวนเว้นเลยขัดคอมพิวเตอร์จะกันทิมทุดไหมเอาเละตานั่นถึงหมดที่เห็นเละขึ้นเลยอะตีจุดที่เอาคอมพิวเตอร์ทิมทุดไล่จวนสวยละจวนตรงนี้ก็คือเจก็ก่อนค่อยเทบักเจเราฟิล์มคู่ของเจที่เราอินเสียกับจูเมสเซจจูอัดตัวอีเฟลินมาเสียเสียในเล่ไหมจุดตรงนี้ตัวเราเทียจวนคอมพิวเตอร์สกรีนจุดทิมเลยบุลตรงนี้ไอ้หนูสตาร์ทเลยที่จวนคอมพิวเตอร์จูเราอินออนปังไงเลยตาจุดที่คอมพิวเตอร์เราอินออนปังไงหัวจวนมิสเตอร์อเล็กซ์ก็ตีปัดลุตุกก็ดันโซเราเมสเซจส่งเชิงชัดอะที่อเล็กซ์จวนก็คุยล้อมที่จวนก็อ account ที่ขันเช็ควัดเตะที่เราดิกเราอมอันที่มาเสียคอมพิวเตอร์สกอตจวนเอ็งมาดิกเราซูมระวังอีaccount ที่เลยที่เราไปหมดดังตัวมาคอยเทเราตัวกันเลยเกมมาเงี้ยไปนั่นก็คอยเทเราตัวกันนั่งมาเจ้าวินัยคอยเทตัวกันกันด่าตัวล้อมอะไรอเล็กซ์จวนหิมจวนทัดจูอย่างพวกนี้เสียมินตีบวยตุ้มมินก่อนไปตุ้มจนอมันนี่ตีขยันแต่พอแต่ตัวเต็งเห็นอย่างหันที่จุดสกอตจวนเฮตีก็ทุนนจวนแล้วว่ามินก่อนที่เทตัวจูตัวดังในเดวินโซกากลำปังฟิลที่เทตักอันนี้ง่ายอย่างอะที่อเล็กซ์จวนอย่างเตรียมพลักจีเงี้ยอย่างตีนอังไอตัวบังอย่างพวกนี้เสสตีวีเนี่ยน่ะสวยพอดีละอันนี้ตีด่านตัวเตะอาขยันแต่เองแต่เดี๋ยวนี้อินจุงละมาหันชาวมาเสสตีวีเลยไม่ดังเขาจนเราลิ้มขบมาอินในหุ่นตัวจงจางเตะอินในด่านตัวจงจางเต้นเราสวยเลยไหมอันบอกว่าติเชื่อจะดูเราวิวนางอินเจ็บเทียงแบบจนว่ากันนายเอฟเวลอินตีหลักหล่อแล้วไม่ตีจุกขยะมาเสสตีวีฮีก็เราเบลล์ของสูหันตีเอฟเวลจวนตัวนักขันสวยแบบไม่ละเฮ้อินในด่านตัวว่ามันนักขันเสียแม่ก็สินกันหลักหล่อลุตุกะอะตีมาเสอเล็กซ์จวนจางขายตะกินสตีวีกุตเจ็บบาจวนไกดอนเลยเนี่ยกุตไม่เราซื้อลงหัวเสตีนปวดเวมให้บุกสตีวีจวนอินที่เรื่องนี้ตาว่าปุ้ยหมอมเวอะที่จวนอเล็กซ์จวนที่เราเห็นด่านจุกละเฮกับคอมพิวเตอร์ที่ security system เวลก็สกันหลักหล่อไล่ตะกินคนที่มันทุดมาเฮไม่ใช่สิกระดงอันนี้ตีนจูไม่ใช่สุหันเชียร์ที่เราเวตาสตีวีจวนตรงนี้ในเทียงไวลีเนสมิธีอันนี้ง่ายอย่างอะที่อเล็กซ์จวนไวลีเนสมิธีจะเจอตั้งแต่เสียอันนี้เทียงนั้นนี่อะที่ที่เราเทียตักไม่เนี่ยจู่วังจวนหันริงเดลพอดไม่ละทรายกันขยะอันนี้เราจนตรงนี้ในเทียงจวงที่อันไหนตัวไล่ตักจวนเอ็มพวกจวนชุกลกสตีวีจูเราโทรตัวเสียเฮ้กันสวยหลักเราลุตุกในกินไอซ์ชั้นจอมตอนนี้ตีนสตีวีจูอันกายอเล็กซ์จวนรู้กันหากสันนัดต่อจุดสวยลั่นซีนี้นะคือสีละว่าเราหาเด็กจงจวนที่หลังงำสีละวินอันอมเด็กจูนไหมที่จวนเอฟเวลจูอินในทวมโนอันมูก็ตัวเต็นยังจูมีอันปุยตัวจวนมาจากปุยยังไงสตีวีกัลปุยแค่ดูฟังอินสตีวีจวนกัลปุยตาฟลอร์ก็เล่มาบ่อยดูฟังอินกัลเวทเล่มละว่าที่จวนมูก็กันจงนั้นมันอาจจะชวนน้ำฟักละทวมนอที่จวนหันเอ็นกัวเวลาอันดวงตักจวนหุ่นเลยเทละว่าในละมาจวนอันลิมโดนเพี้ยนไหมสตีวีจวนอีวอนพอจะรู้กัลเวทูกันอาคิละไม่ใช่สะท้อนมาเสียอะไรบ่อยดูฟังอินคนละกัลเทไม่หรอกเอเบลจวนทวมนอดวงตักไหมมูก็ดวงตักไหมจงหุ่นเลยเทละว่าสตีวีจวนลุงไงสุบัลติมอร์ก็ปุยช่วงมูก็จงนั่นจะทำไหมกันเอ็นสฟอร์เวกโดนเนี่ยอะที่เอ
ti chuan chulai dawr kan en masak bek na chuan chu san phota dawr dangah chuan an kal leya chulai hmunah chuan han en kual le vela Stevie po chuan chung mo ko chu hmuin heng te kai mo chung kala ha venga Alex nen kan le nei ve om sia tina ngai tua ka wa chuti rai chuan anei tu nu chuan thianu ka khamoi tiam ni idu chuan hachin te che hak chin te po kan phal vek ania alo tia a ke ma ta tu kan chi alawa ka thianu ka lo kal puya ke chu hak chin khe ka ngai lo nia a han tia o nang po enti ka mo chuan pasal ni nei veang chu nge ne ha inei to zok a han tia a pasal chu kala nei lo ve atia ani te chuan hachin ro kan phal vek alom ti chuan inin nei don hna mino dong he bokanga a han tia chutianga phal tak mai le polai tak mai lo biak ta ka chuan Stevie po chuan chung mo ko te chu ama hak tur ni ta se ti thinlung pu chung chuan a han en chho ve tran dewa lelama chuan nuama te phian mai o kamhing kalo la sei lawa kamhing chu emi nia ti chuan eng hinge moi ti kalo la thlak sarang che an tia Stevie chuan a ka khathiam ve chi alo alan dan hi ain ang de uvek mai ni hian ka khia atia in ang lo ve hak chin phot lo chuna khia thei thei nem I han ha chinanga I makeup manager te nen engkim mai adang lam vek thei rom atia chutia phal taka aron lak thlak de ulong lok taka chuan Stevie po chun ram changa lain hanin thlak sok soka chung mo thuam no da chu a han ha ve ta china chutia a ha ka dak thlanga te ain en lai tak chuan Yvonne po chu kan thleng ve ta Yvonne chuan heu Yvonne moi ve lalfanu ang mai lo malei ni le athia Stevie chuan tak mo nia he nei tunu hian hatchin durin min ti tata April nga pain kalo havel chin nei hi makeup nen chuan alan dan po adang lam theidon view nei hi hetia ke en mai hi chuan in ang vekin ka khasia atia Yvonne chuan ni rang chu en ri ngot le a hak chin ang he nem he moi hlom le maya tin akil wa chuan Christopher nena anin nei ve huna a hak tu te chu kan dang de wai maya emi po chu kan kala Yvonne mu po chuan nang po idu chuan en ve ro ti khan pasal le nei bik lawang te ro pasal nei hunai hak tu te han en vela tin an lim tlang khop maya April po chu kan chuaka amo ko hak te po chu amo yem tin an han en kwal vela moyan tia anin fakliam diama hun limom tak mai an mang ani ti chuan makeup artist an zong leya in neina cheitu turte an nia Yvonne hian zoite in Stevie hena chuan thil pakhat ka ngai tan kalo soi thengem atia o soi the an tia mark le April te hi an man mo ma mai ti vem anin tong chawa in nen soi ngala anin taka chuan mi zen khia chian na hanin zui te po hi thain ka khia atia Stevie chuan adi khop mai ma se ai nei tu berina andu ta si chuan phur daka kan ti pui chungai si rom athia chutia anom lai chuan Flora po ha kon thleng ve ta Flora chuan kalak lo lu tuka ka boira tuka chu wang ni in lo mo kha tin alo lut ve a Stevie chuan lo me lo ka ro nanga thian tu ber yom si ro wangin atha phan na sat kha tin ti chuan Flora chu kan luta April po chu kan lang ve nga la chutiang chuan an malam hun tu chu tui takin an han sui khoma ma se ti lai po hian Stevie chu athin lung chung rel taka chulaya an bo wa chu a thei dawa enge thin lunga kan ti chuan Alex khani Alex computer a message samu kha tunge niang ti chu angai tu ve na samaya Riley Smith chu ani arin oma ma se Riley Smith chu soi tuangin zera tang dei to sia ama ro chu Riley hi chu tianga han mun ya ngot chi ni lawa zuam sual ol de mai nia zera tang to nu mani se atum pho chuan chu atana mun atang chuan eng tin tin mo tlan chu adana zong mu thei nge yang ti chu a kheran maya chu wang chuan ho wata Alex nena wa man na han siama chu an message don chu han chui chian ngot mai chu achak to a thin nunga chu vmm maya tona an thil soi po hi angai tona tak taka alut hlei thei to lo ani ye Alex po ari ro ha chu tianga message on thon to chu nge ne yang engting e kan zon mu let wat theyang ti ngot chungai to ani
apa chuan election hena chuan ve nei wa ang ve sangha te man hoida kan tho te ving da wanga hetianga ina umri ngotai chuan han tia mark tele louis te po chuan gideon a sei chu an khriatin nia anuam ngot takang anlo te liama ma se election chuan ngoi teu thian teu tunai chu boina ka tok tak mai a computer scott kha mi pakhatina kan hack le a min son chu tum mala min zong chuak theidon chuang lo ti min kan vau tat maya chu mi chung chang chu ka ngai tua tu nge niang o ti in ka khathiam lo ni atita louis chuan hack tu nom le to mo awamak ve ti in a kon meng phok ta fa mai mr ken chuan kan son chu fa ta ngai ni chu ani lo chuan he kan hun hlimom takhi an kon ti chhere vek mayang atia gideon chuan eng thu moi soya hek in ti te chu eng moni mi sualan om in tiam ni a han ti chuan alex chuan apa hena chuan thilom zia chu a soi fiata chuta gideon chuan a chu tiang chu lungai de tuk tuk bo ni ro chu ka sangha man na ne na in ang vela kan ngalom ka sangha te po hi an ei tur cho ka cha chu an ron bom le ya ti chuan ka lo man cha zel nang po chu tianga kon ti boi tum tu chu lungai de tuk tuk ni ro thang lo kam la a kon nai thial chenga a kon nai tok ta che mo tia nang chu ni ro man chat jok don alom ani ro nang ba zo ki nei va zui chuan chu adu da na ni nge nga i che swal thei jok ang atia alex chuan apa thu ron chu han ngai to wanga fing atia dika ti khop mai ni e chu ti ron ti boi tu chuan ani taka chuan ron zong le se ma kon level bas se adu da na ni nge yang chu wang chuan alex chuan apa thu ron chu zom rulin a khata zoka chuti lai tak chuan stevie te evon le april te flora te chu an ron le chiani an ron hlim lut khop maya an ti hal bok maya alex te po chuan an thil sui lai chu an da tha lo ho thak te thole la chu an lo ngai thak saka am bazar nam hun le mo ko an en chung chang te tin chang le kek an order chung chang an en na te chu an han report zunga te chuan khami roi thre an ti mang chu khami chu ei khom na ei siam tu te kha mel khiat thatak mai tun ma kan mel khiat kan huwa chu silvia ne ya an ei siam te tuing he tui ro test tu ren voin tla ya hian an restaurant a zan ria kan ve in phalani chu a han tia alex chuan avalo mom ve ma sen ren tla kang mo chu tiang nga in phal chu ko voi khat khiat na ne tat maya atia alex hi lemin athin lunga hlau thon na adama wangin engkim mai chu ang del chotan me gani ma se flora chuan chu tiang eng ma gan del dom hei nem a chan chu ton ma thong ka mel khre thania voin tlaya ke ni nei rong bolangai lo ne maya alom khop jok lom ho in siamangu ani ro chuan hei janri ai hun chu ni chho mai don a han tia chutia asoita ka chuan ni dang ho po chuan ni e tin an thowa anin siam tu sang maya nakin deuh chuan chu an soi hmun silvi thona hmun restaurant chun va thlenga an lo fel khop maya ama silvi nge po chu a felin bia kan nuam khop mai ti khan kan ei tuk nei te khalo enula chuan in changa tuin ti lo le adang he menu dang mi te po hi in endonia ti chuan tuin ti bang kha in nei ni tan kan lo chop chuak donia a han tia chutia an thlan ve lai chuan ti khan lo lo pula thil poi mo tin chokala ma ka vale lo nga mamoi nei chuan hei kan we tok te hello koula in lo soi me don nia atia ti chuan akal liam ta ti chuan silve chu chokala malu ta a phone a phora mi tue mo hi a phone ta tuna hian kan restaurant anam mek atia chu biak pa chuan in nei tu te ngei chiang to em an tia ka phalo alex le stevie bak tu nge ni chuang anni pani hun rai to taka tanga inzuan nia chu wang chuan anni pani in nei na ni mai tu ka ngai tun hi chet lak hun taka ni mai theini tin abiak ne na chuan asoita silvi chuan abiak pa ne na chuan tun hi chet lak hun tak ani mai theini atia ti chuan chu pa chu tu nge kan ti chuan justin khani ani chuan tu te in nei na nge yo khathem an ti chuan alex le stevie ne na niang ni lo sen nu le pa te pon kon kal nang anu le pa te pon kon thu tha palom han ti ta kha chuan ani chuan an thalak inei theyang ang min lo thon la
ti tuang chu ke mang kalo ti don nia atia Sylvie chuan chutia restaurant a an thulai thalak te chu a han la ti chuan Justin an hena chuna thona Justin chuan chu thalak chu muin Alex te panhi mai chu ako kin in ne na bua se in lo tum ne mo ke ka hlo chama ani po hi atum hi hlo tling bi khau lawang tin Baltimore khopui chunga news reporter than khatte chu abekuala news thatak mai in khre du tu in chua du tu ka nei nia atia chungme te chuan ero thon ro antia athuthuna chuan Alex Ambrose de Stevie Clifton te chu arokin in nen tuma ma se merin tlak tak ne na thongin he an thil tum hi kan kha chuak ani tin thalak nen chuan athon kual ta he chanchin hi Baltimore ko pui chunga the daula ti chuan chanchin ngai nom tak mai alo ni don ani ti atel bok ani heti lai hian Alex te po chuan an thil ei chu tui an tia April phe chuan han thlan mai tu ra khelawa kanin nei hunatan a eng ber hinge mo kan thlanang le tin mark ne la chuna zota mark chuan nia atui hlom khop mai a eng po hi thlangela atui vek maya ti sual tak tak po om thelo ama ro chu aman za thian enila tlem chuan ato ve dewani athia April chuan nia to chu to ma se in nei te chu dam chungin voi khat ba kan tong don lowa chu wan chuan hetianga te chuan kanin siang veang chu athia midang ho po chuan mark nie April su se chungai tharo an lo ti Christopher Pei chuan nupui ten hlim chuan kan khovel hi hlim an ti train chu wang chuan in nupui khati hlum tu mangche alo ti ve bok chu ti lai tak chuan Sylvie chu lo kala in a2m enge ni in nei hunatan chuan engin ok dak ta kang ti in Floran hena chuna soya Flora chuan nia he tui kan ti khop mai in nei hunatana ei tur sematan po thalom khop mai ama ro chu ama hian han thlang ta sira enge mo tuya tiang le antia mark chun han mel deuh zawa mark chu ngoi de wangwanga achan chu sum le pai dama har satna ani ve ni chu Alex chuan khriain rang takin aron ding chuaka a menu number 4 he kan lo order mayang chuan kha ka credit card thi a sen so tu song poke man ka lo pe mayang a han tia chuta mark chuan Alex angai lo atu lo kan ta na nuam don lo sin a han tia ma se Alex chuan o in tan ti thedang kan nei ve chuang he nem hei hi in ta na ka ti ve thei ka present chu ni ve mai lom a han tia chutia soita ka chuan Sylvie tlemin a hol ro boi deu enge ni om zia tin khriat chian tumin ti hian han soya a to main thla khong do su ma ni nu pui nei na ta na in sen te chu to te pon an huwa mang chu a han tia chu vele midang ho chu an nui te huk mai Sylvie chuan enge om zia ka soidik lovem ni a han tia Flora chuan a soidik lo ti lema in nei tur te hi Alex te ni lawa Alex te chu anin hual chowa tu nei nei tur te chu Alex thiam pa Mark le April te zo khin nia tina soita Sylvie chuan ani mo ani zon ti khanin poisai ka bati felanga lo omro atia man mo tak chuan chu kala man chuna kala annau pakhat ne na chuan kha hi an ei man sukatla ti chuan menu 4 ha in nei hunatan an order ha chumi man chukat nga lang che atia man mo takin pon lama chuna chuak nga sok soka a phone chu phora Justin Ambrose kha kolani ma se Justin chuna phone chu la theirawa chuta voice message an huchia Justin he message mu vela mino phone ha lang che ka thu khria tha diklo Alex te khai nei tu an ni leinem a thian te zo kalom tin an huchia ni Alex te chuan Sylvie khan lo na nga ka ma se an wei tok pakha zok chlo kalin kapu hei ka chu o chuan in nei na ta na in thil order po chu kan ti fel to e atia te chuan Alex te ho chu an tho ta suwa pon lama chuan han tum chu reporter ho an hoda treu mai heti lai hian Sylvie po kha ron le lok theilo na chan chu reporter pakhat nen an loin be buaya engwange helai huna hin local a ham ti chuan reporter chuan o chanchin thak thatak mai kan fialom
The restaurant hian Alex le Stevie Clifton te an chola in nei tu kan wa man nan siam me kan ti kan lo khria chuwang chuan chumi ka wak tho chuan kan lo kalani atia ma se Sylvie hian chuti ang dot thuleng wa kan ni chu tun hela tong in khret nge helai tong hin kalbo hal ko tin report taw tang ten chuan lo in hela boi ve me ka tin Alex te po chu ponan chuan camera nen an kon net te chuai maya chuan uncle na tu po akal ti ko thei lo chuta mi pakhat chu uncle nain Mr. Luxembourg helai huna hian Stevie nena in nei na tu ro manin in kalani ti hi kan khelawa ti chuan Baltimore khomu pui ta khriat lo hian in nei tu kun ro man ni lo siam ane mo an tia Alex chuan ngoi tu in khriat sual niang ti na han chang don chia ma se report taw tang chun lo kal le Mr. Luxembourg Stevie nen hian eng tik nge in hual ma sak ber in nei pui tan eng tik lai khan ngei som i soi thengem tin an kon bok tu mai chu April chuan muin an no ko ulta he ka hun special ni ber po he tiang hian ti chiat ania tin adung oi lo ta khop mai ma se mak chuan April hena chuan lungai su anin soi fianga engkima thla evek mayang han tia ma se Stevie chu reporter pakhat chuan Stevie Alex hi iton ma sak berin eng angin nge ingai dan ti chuan in nei na chu engtika ngai ti don tin lo zot le a ma se Stevie chuan thirin khre sual ani a han tia a han chang dona ma se chuti lai chuan April chu July huna tang chuan atlan son ti amu April tlan se su hei thil kan soi fe don a han tia ma se Alex le Stevie te chu reporter ho chuan an bok de lu ya wangin khoya man kal thei si dawa chuti lai tak chuan Alex chuan Mr. Ken Stock chu ko ta top maya Mr. Ken rang takin local teu helai huna hem buina kan to ka ni tuemo chuan thudik lo the daga Stevie nen kan in nei don tin hei reporter tam takan local kan buai ni hi atia a phone atanga ga yewak lawa chuan Mr. Ken Stock te po chu anau te nen an lo thingta heng ho zinga chuan Mr. Ken Stock chu an channel po alian pol ani wangin midang ho po chuan an lo za phiana an lo kian ta sap mai chuta Alex chuan Mr. Ken hu vela chuan wang takin milo kom ngal ro ti niam tak hian a hui pheya chuta Mr. Ken chuan mic chu la chuaka hello Baltimore ko khumai pui zong te he kan live hin lo thil ka nga helai huna hian thil khiat tok lo om nin ka khia Mr. Alex hi kan han ko manga Mr. Alex helai huna thil thleng hi nge ni om zia i soi fia them a han tia Alex chuan Mr. Ken kalome helai huna hian tuemo chuan dot a the daga keide Stevie hi nei tu rangin an lo soya ma se keide Stevie hi kan in nei don lo kan malam huna po in nei na tu wa man na eng ma kan la siam lo chu soi lo kan thian te in nei na tu kan boi pui zo ka chu na khria surani ti na soya Mr. Ken chuan ani da Stevie nen hian in hual ti ten kan lo khria in nei hun tur te chu tiang bu rok chu a nai lo mo atia Alex chuan nai lo in nei hun tur chu soi lo zungbun ta ngial po kan la ngai to lo ti na soya chuta reporter dang ho chuan ani le thala ka khan Stevie mo ko ka hak na kan husia an ti chuan Alex chuan ha veang chu a thian te in nei na tur kan boi puya ti chuan mo ko te po chu lo ha ve chhin ani mai lom nang ni ho ven thil in kha sualani Stevie nen hen kan in nei don lo ti na han au deuh thata chu tho chu a in soi fia na ma ni se Stevie chuan Alex nge in kan in nei don lo a han ti thlap mai chu ai thak nuam lo chu ti deuh hlek la koi du sinang chuan thinlung tin an tham te po niang ma se an bo ro kina zir lo em maya anin nei don free lo thu kha chiang taka a soilan angai sini chutia han soita ka chuan Mr. Ken Stock chuan ole Baltimore khoi mu puite tuna kan khriat ang khan thil khriat fu tok lo la khriat sula om ti langa Stevie le Luxembourg se chu in nei tu kan ni lova an thian te Mark le April zok chu in nei tu kan ni chu wang chuan hetiang thu chiang lo le dot thuleng vel wa khi tu man lo oi do la a fin fian a zo ka hi in lo muwa in lo in khrilton kan be se zo ka ni khati zong khaton tuma kan report nei the chu ni tin camera chun off ta chutia anti ta ka chuan reporter dang te po chu an kalbo ta phawa a to pa chuan Alex te chu an mani chawin anom ta
Stevie ชวน April และ Mark ค่ะวังตะกันสุนหาละไงกันหาละงูอันตียาที่ชวน April และ Mark นิจินะกัลสนตาจงหุตุกชวนรังตะกินอันกัลเวเดตาอันนี้อเล็กซ์ชวน Stevie เห็นชวนก็มันต้องให้เรารู้ตัวเลยอันตียามาเส้นนิจินะที่เราสวยดานค่ะสวยน่าดูไงนี่ Stevie ชวนก็เราจ้วงเราไม่ยังคริสโตเฟอร์เต้นเห็นเห็นกับจ้วงจวกไม่ยังจู่เราว่ามินในตุ้มเราพุ่มบุหลาเห็นกับจ้วงไปเราอาทิเดียวมากไหมอเล็กซ์ชวนโอ้เอ็งมอมเสียเลยกันบอกว่าต้นข้าวขัดเตียงสวยข้างให้ดอมอาทิยามาเซสตีวีจูอาทิตาวหลักโลเดียวว่าคริสโตเฟอร์เต้นมาต้องชวนจ้วงลูกตัวโจกะอเล็กซ์ชวนอาหันบุยทักเทรนทักโอตีนเอ็งปนิเซมากและเอพริลชวนจนหัวไงวางเงินอามาต้องชวนดูตินอัตลันเวตาเหตุใดเฮียนจัสตินชวนทีวีนมารีพอร์ตทางลามโลจางะชวนมิสเตอร์เกนเดอเล็กซ์ดิ้งดูนักมุชวนเร็วมิสเตอร์เกนจุกฟิลมีสิรวะตุงเงมาโลฟิลมันเลยอาทิยามิสเตอร์เกนชวนอเล็กซ์จูฮันอินเตอร์วิวว่าเฮ้ยตัวนั้นจงรักไอ้ดาวเตะเฮียนสตีวีเนนในโดนนิดนั้นสวยเองให้ไล่มุนหินทิลเทงทุกอย่างจอกสวยเทียมหันเทียอเล็กซ์อินสวยเฟียนจงจัสตินชวนหันง่ายท่าให้ไล่มุนในตัวให้เกนี่กันนี่เราว่ากันเทียนเตะมากและเอเบริลจอกันนี่สตีวีเนนเฮียนอินในกันตุ้มละวะอินในตัวกันว่ามันนับพวกกันเสียมละวะจุงบุญพวกกันเล่นละวะจุดที่ยังเงินว่ามันเองมากันในเรากันพลังคนอินในตุ้มนักกันในเราที่จะสวยปั๊บไม่จูจัสตินจวนหันไงทักชวนซิลวีไม่จูทุดิกเรามินเคยได้เนี่ยมั้งมาเซ่อเล็กซ์ชวนสตีวีจูในตุ้มน้าในมีเราไม่ยามีปุยเต้นให้หน้าปวงสวกตากันติสวลเขาว่ากันติสวลลุตุกละเวอัฐทเวตีนอนุยตวังไหมอเล็กซ์ชวนมากเละเอพริลชวนผมหัวไม่ยาอินละมาอันหัวหัวอามาก็ชวนหัวกงชวนอเล็กซ์ชวนสตีวีชวนลุงอ้อยแล้วนี่ตีเขียดวางเงินมิสเตอร์เกนเนี่ยชวนทุบพุ่งในสวยมิสเตอร์เกนเนี่ยสินะกันอินเตอร์วิวเขาฟูโลตับไหมสตีวีลุงอ้อยเราพาดลัดไหมอาทิยาเอ็งวางโมอีเทรนเตชันหิมนาในทุกสวยเขาโมอาหันทียาเนี่ยหมดเลยกะทิลสวยดวนาคานกันมาลำหัวหน้าอินในตุ้มน้ำปกันในระว่าตีนกับสวยขาทิลขลุงอ้อยปุยเรานี่อาทิยามิสเตอร์เกนชวนนี่เอาอมเวทโฮไหมอันนี้ตั้งแต่ชวนบัลติมอร์เฮียนมิจลังตักไหมนี่ตินสตีวีนันเฮียนอินซุยนี่ตีกุมไรตักกลตาจังคานมีเฮียนันขัดตัวจูวางชวนอินในไงดูกันง่ายจัวนังนี่ปัดเดียงนุราตหลังวาลอินมังไงนี่มีแต่ปนันจากเทรนสุดที่ลายในอิตุมเราตัวทูเจียงตักไม่หันปวงชัวกจูสตีวีตันชวนตัวเตปหักเดียวไม่เทมาเสียมทัดดานกันจงตัวเนี้ยอาหันทียาอินที่เนี่ยกันเสียมทัดตัวชวนังอาทิยามิสเตอร์เกนชวนโอ้อินเตอร์วิวกันละเล้งอันนี้ไม่ดอมสตีวีจูอิมิมังไงอันนี้อินมาลำหัวหน้าโปอินในอินตุมทูเตยปวงชัวกันอันนี้ไม่ดอมอาทิยามาเสียเล็กชวนตัวนักกันบวยในฮิเกเดสตีวีในตัวเลยเนี่ยกันเทรนเตในนั้นจวกลมสุดที่ยังเกมมานี่ลำปังห้อยจงบอกว่ากันไก่เป็นชวนกันเทรนเตขันนุ่งอ้อยโดดนั่นสินอันนี้ปัญหาบอกว่าลูกเรียนแบบตัวจนนิจกสีลมอดียามิสเตอร์เกนชวนอันนี้บอกสิอินปนิเซสตีวีมังไอตักตักกันอีชวนอันนี้ปนอะไรเขาเลยมังตัวน่าชวนอันลุงอ้อยเราเคยไม่เนี่ยฮิอิตอกเวเดอุลกังไงตอนเตปอันนี้มาหน้าอดียาที่ชวนอเล็กซ์เตอินาชวนรูดข้อมาร์กชวนเอพริลชวนเนียมเดียวตัวอันลุงอ้อยเราเตปอันเราไงเดียวตัวอันผูกปนผูกและเพี้ยนใหม่อินช่วงวันรุ่นหัวชวนเอพริลชวนสตีวีเนี่ยนะชวนสตีวีเอ็งให้กันติดได้โดนเลยยังว่ามันน่าเอ็งเงี้ยละอ่านติชวนสตีวีชวนใจเดียวว่าเฮียนกับเขาเลยที่ข้างกันติดเฟลเวียชวนกับเฮียอาทิยาเอพริลชวนเอ็งติดเนี่ยกับเขาเลยติดเฮ้ยเนี่ยนั่นตัวจงเห็นนังมากกว่าตากันดาสินตัวนักขันเอเดอินกันติดเฟล่าที่หลังติดตัวตั้มตักละมาเองกันตีมันสักแบบอันที่ห้อยวังมากชวนกันอินเนน้ำหุ่นตัวให้ติดเฟลง่ายกับเฮียกันอินเนน้ำหุ่นตัวกันนัดติดเฟลเมียเราอาทิยาจุดตาเอพริลชวนนี่สตีวีมันม้วนตักเล่นนวมตักกันบุกง่ายนี่จุดที่ยังตัวที่คุยอันที่จุดตาสตีวีชวนอุลสมเจติยันคุย
kan han thon mun pia ma hian in nal le nuam tak mai oma abula chon tui kho thla te kom te mai hi oma ma se moi em maya alan dan po video camera han lak phei chona dang moi ngotang churai huna chuan hanin nei taula anuamin ro pui via wanga tia chuta April chuan kawan lom takem enten nge ngai tona siang mi dawak chu tiang om tho chu iron khiat hal thei an ti chuan mei chia ve tho ka nia mangai ka nei ve thowa chu enti ka mo chuan pasara tang ka la nei venga chu ti hun chuan khoi huna nge kanin neyang le eng thom thong nge ka ha gang le tin ka ngai to ve thrin tho lom tin Alex ti chan tak chuan han suya chuta mak chuan ani chuan churai hun chu kan ve en fi patangai ni chu atia Stevie chuan amuna bakal khang ngai henem ani tu te ka khathwa he ta tong hian phone kan ti fel mai ton na lom an ti chuan Alex chu roi na wata ni rove Stevie amuna bakal puida thain ka khia am phuk towa chu lawa in nei na chu thil phum tak mai nia chu wang chuan a hlu je kan khe thiam pu ngai amuna chu ni bakal chirila tina mun ma te po engang tak nge ni ti kan la khave si lawa kan bakal thang atia chutia kon seita ka chuan Stevie po chuan hial lem lova nie thalom kan bakal donia tin a sei satlia ngota ma sem helam dana chuan lung oi ro ni ti chu khriat theya tuna khri chuan Alex chuan ul sam taka chin pel dan khema se tuna tan khri chuan an thian mak le April te chu a chang tu nu le chang tu pa bel tu ten la ni wangin an ni pan hi bo wak in ka han phok lan pak chu ala du fri lo mai ni ti chuan chulai anin nei na tum mun chu en turin an kal le ta chutia an chua pa chuan ram hnuai tang khan paper ji ho ahu kan mani chui tu te chumi te chuan an lo ve than thana kan malam huna program lo om tur hi Alex te in nei na tur chuni lo ma se thurok tam tak chui chu tu om nge yang Alex le Stevie te in kar dik tak phiat chua thena chance po om nge yang ti in chung mi te chuan arokin camera nen an ron zui ve zel ta ani Mark le April te in na tur mun chu an ven dik meka am hun chu lo moi khop maya Stevie suyang ta tak chuan tui kho thla moi tak mai te lo oma phul hring dup nen in na ta na it om takani Stevie chuan data entin nge ebook fel thayem an hantia ma se Stevie chuan book thaye ama ko chu thakhat vel kan nga yang thakhat nuwa helai mun he kan chang the don ani chu a hantia chuta April chuan thakhat nuwa avala ve a hantia Stevie chuan helai mun in nen du chuan thakhat nu ngai tlat mun dang te phei chu thakhat chu seiro thlan hi thathuma lo advance sangai sin kan van nei hlawa tuna tonga thlakhata min book ti kan phala chu wang chuan chu bi huna chuan in nei mai anga yang hantia chutia soilai chuan an hunglama chuan moina du su ti thom alo rita an han hoile chuan media mi ho camera nen an local le me khilo nia Alex chuan chung mi local te chu enga tinga mo lai thleng min lo zui le kele Stevie chung chang chu kan soi fel vek to kha min lo zui to su ti na han hawa ma se chung mi te chuan Mr. Ambrose ton tu ma chuan Stevie nena in kar thu khretu local kan ni lawa ithian te Mark le April te in na chung chang khretu local zo kan ni a han tia ti chuan midang thren khatho po chuan an camera chun on leka Mark le April te lampanga chuan an tin ta April entika mo in nei dona tin interview an han la chho tan ta chutia achang tu bera ni ta ka chuan April chu phur ta phian mai hey in nei wat chu kan duama ko chu helai mun kan book tu hi thakhat nuwa chu ati thei dona chu wang chuan kan in nei hun tu chu kala chiang lo ni a han thia reporter than khat chuan helai mun kha ngai theinem in nei du phot chuan kan ina point theng chu ke ni po kan huana in ti theyang huan moi takan nei long tin an kon soi ta clear mai a chuta zet chuan April po chu kon phur chota ani in nei chu ma theng beka ti kan duwa chu wang chuan Alex te na kan in nei thelom thian thatak mai kan neya ani Baltimore khom pui je jinga chuan mi him thang ni boka a ina kan in neyang atita Mark po chuan ni April suyang zel chu ni mai alo ti ve boka
chuta ta report to thrin kha chuan in nei ni to tak soi thela kan wat ti ve mole ti chuan ke ni pokan lo in rai dinga ti chuan in nei na satlia mai ne ravin in nei na ro pui taka kan chu thei don alom an lo tia chuta zet chuan April po chu phur to khop mai midang po kon lem lo chuan to na tong an ni lia kan in nei don chumi to chuan in bo se na to tam takan nei wangin min lo zui to khi lo la ti chuan to na tong an ni lia kan in nei na khaturin Alex te nine local don nia atita midang ho chun ngoi deuh thap maya ma se April berna in nei ni ta na du a han sei ta ka chuan tu manan hil lem lova ti chuan le mak po chuan ni e tu na April soeng khan tu na tong an ni lia kan in nei dona chumi ma chu min lo zui min lo ti buai to lo la kan du khop mai an tia chu ta zet chuan report ho ta po chuan ni e te rang mai in duang chuan kan ron ti don nia kan ron zui to lo bang chu an tia angkal liam ve ta chu ta le April chuan Alex lam chu hoya Alex poi ti lo ka be se khatiang khan min bo to mai sia chu wang chuan tiang khan ka soi ta mai nei kha a han tia Alex chuan poi lo ve a in du tu sa mang ta ka in nei kha thamai lom in duang ni phota chuan ka in chu kan bua senga kan sei hoanga anuam don khop mai an tia ti chuan chulai huna tong chuan an le le a Alex te in lam panga chuan an le ta dia la heti lai hian Baltimore ko pui chunga chuan Alex Ambrose chuan hunrai tak chunga ta na alo zui to abial nu nia an lo khia Stevie chu nupuya ta nei tumna nei lo ti tho chu adar ve mek boka chu tho chu Justin Ambrose chuna boi pui tok maya achan chu khatia Alexana soilaya Stevie mel lungo dong mel kha TV tongin alang thei tlatani chu wang chuan Alex le Stevie in kar chu athavak big lo nei na khia khatia ko ta thonga Stevie na kalson tak nu khan Alex nen lim takin an om chhowanga ti chuan in nei ta thlengin an tum chho tu anga ya ma se be se lo tak mai in to na chuan an in kar po thavak big lo ti chungai ta ni ta ending e ma ka la khang ani na ta ka chuan Alex hi Stevie tel lo chuan engwak ani big lova tin Alex chaklo na zong khri chiang to chu Stevie hi ne ya unau pa Alex ne atumani si chuan a chaklo na zong khri chiang to Stevie chu ne ma sak phatangai ni tu ni hun tha chu ni ti chungai dana ni ti chuan a thian American ngam tak te mi parok vel chu parti hlimom tak mai bua sei pain in mu khom na hun asiama zantia nia an lama nuaman ti khop mai zu tenin hawa ti chuan zana lo rei zera Justin chuan thian ten hena chuan a thil tum tak chu sei chuak ta Alex Ambrose hi kan mel ma ani khia tuna hian ama hi kan be anga ya chumi kan be theina tur chuan a chaklo na khachiang tu Stevie hi a thinlung kan nge ngai ni tuna hian in kha ve thonga Alex le Stevie de chu ani nei don lo tin Baltimore ko pui chunga thu adak na sakhop maya he hi thu dik ni nge in alang bok chuta chuan enting nge Stevie thinlung hi kan po pen thiang ti ngai to chian ngai ni an tia kan jinga pakhat chuan ati danom chun chu nangma hian Stevie thinlung chu in ne ngai ni an tia ma se Justin chuan amma khan kalo ti khalo zo vek to chu wang chuan min mu dan zong pu dang lam vek to in karing Stevie thinlung he chu thil hakam takani garing ani atia an thian te jinga me che pakhat chuan chu tiang ani rangot hleinem me che thinlung hi ran ai nen thak dang lam thei te mai nia tuna lan dan chuan amu ta fu lo lai takni na lang boka me chia chuan an hal sat lai len mang an lai tampui thei tu nia an khriat chu an thinlung am pe mai zel chu wang chuan tun hi tan hun tha nia tun ma ido om dan le ama thunun itum dan te khang zong kha poi ti thu le khatiang khan omi du do lo thu te soinga tin amamo na tampui tu le a har san chin fel sak tu ni idu thu te tilangla soimei rovin atakin ma la bokla ti chuan a thinlung chu ne le thenge nge yang ti in ro man na han siam puya chu thu chu Justin chuna khiatin dik ativio mai emponi sen goal bel chu unau pa ti chia chunia malak dan tur an rel chomek zel don ani Stevie pokha a thian te ho hlimna ni on theng don ma se a ro tak chuan
media ma Alexa thil soi wang khan at hin lung chu dam tak tak theilawa yamina om deuh tlat maya chu wang chuan a hlim po a hlim ful tak tak theilo chutia hlim lo mel chu Alexa na mu chuan midang ho om lo hunang ha ka mak le April chu anin neina tu sun chang boi puin anom bawa tinanu le pa te po anom lai takania a thian te po ina chu nanom lo ni ti khia chu ve da Stevie bula chum bakalin Stevie milo zilok te atia ti chuan aroma chuan akai lu chowa Stevie chuan enge soidui nei atia chuta Alexa chuan ka soidu mo i khachiang khopang chu kha thil thlenga wang khan ilom lo ilung oi lo ni ti ka khia chu wang chuan kha soi felanga in ka khia atia soi felangai le to chuang heinem mi zong freta ingai dani puang chuak towa khami ma te khan min lo khel lok sala khai ngai dan kha min thong lu tuk lo tu he nia atia chuta Alexa chuan o kan tin mun kha ngai to chiang ta che khati lai khan kha thu kha sei chuak lo tai la media mi de khan mak le April ni lovin keini panhi chu khamin le boi pui don sin chu wang chuan keini panhi min boi pui theina tur a top theina tur kan tiang khan ka soi ni kha atia tin mi stock ken nan po kan soi dun to khatianga ka tong kama wanga I thin re manei chuan I la koi mai ni chu wang chuan la koi lo la ngai to na film tak pula kan din hun kha khia thiam tum ta che a han tia Stevie chuan la koi mai a khatiang la koi ngai lewin I chu soi kha chiang khopalom kam malam huna Stevie nen hian in nei tum na engma kan nei lo te tia min nei tum lo nei si chuan enga tinge ma khani soi lo chu ba ka min nei tum lo ne na in zui rang hinge om ziom chuang a han telea chuta Alexa chuan ngai to chiang ta che tuna khui chuan ke ni pani hi in nei po ni la kanin ka ga hem boina ne om renga tin ke mani me mal na mel ma kan nei rang boka ka bial ni lai po hian ke ma min be nan nang hian vo in zat nge ro bo te tin vo te ti boi te to ngai to ta che tin kanu pui han ningat heida chu tuna aina sa jok hian idin huna de thong don jok asin chu wang chuan kalo ngai to dan chuan heng kam buina zong hi ching fel chho photela chu min ho chuan gal muang takin kanin neyang kalo ti jok asin atia Stevie chuan chu ti zong ngai to ni chuan ani ve tu mel khop mai ma sengun de vin han ngai to ta la bo ro kal mon hun kan ha don ani chuan engtika ma chu mi hun chu thleng don lo kan pan hiya kanin nei chuan kan chak sodanga heng kam buina zong te hi kan pan hin kan bo thei jok mai thei sin hetia nei rawa kan om hian buina tam jok a chhuat theina chan sa sang jok mai te pon mai thei sin atia engpon in select sa chuan kan ta na thlobok chu kan khatak tak chuang lawa amai ro chu ka soidu chu hei hi ni nang hi kami mangai ne ya kanu pui tan puwa ka nei dui ni ma se to na kan bo rok buai noi ka hi chuan in nei lampang kala ngai to theilo ti mai chu nia chu lawa kan thian te in nei to hlim takin I troi om photela kanin ka hem buina thleng to su se kan ti kha atia chutia hunrei tak mai anin kom dun tak no chuan eng tin emo abu rok so sang lu tuk te po chu an beng dai thei deuh ani mai thei heti mek lai hian mak le April te po chu an rom lama an lo in kom ve meka April chuan kan malak dan hi chakma ma nenga buina kan tok trap maya kan malam huna kan in chirna tur thil kan tiang ti te pokal lawani chu wang chun in nei te kan man mo ma ni do mo tin lo soi mek mak chuan chu tiang zong ngai to su ke mani thiam lo pon hei nem kan thian kom te hi mi chal lang tak kan nia chu wang chuan enga mo hlek kha buina angina om huai zel mai lom chu wang chuan ngai that lo na tur ang mam lo ngai thata kinom la ke ni pan hi chu hlim takin kan om do na lom buina lo chhuana bul chu ke ni lovin kan thian te Baltimore khopui chunga po milang sa tak te heng ho zo khilom ke ni chu mi pa ngai mai kan nia chu wang chuan eng ma lo thona nei su lim takin kan in nenga engkim a thavek mayang ti na lo nem ve bokani nakin deuh chuan Flora te Yvonne te Christopher te chu Alexa te ina chuan an lo kala nilin hnuwa in neina kam bua sei dona entinge kan tiang le kanin pe man do nem moni le tin am buai khop mai chuta Yvonne chuan
he mi in che thratvel thung chang chu Mr. Ken khati ti la me la trying ka khia atia Mr. Ken reporter khomo atia oni e ama kha Mr. Thiam tak mai nia lom tin in che thratvel po thiam viau kha chu wang chun ni chung chuan anaw ta nen he in hian che moi man mayang an tia chu po chu lo ni se April 1 designer te tin makeup te tu ma kan la be fel si dawa enti kan tiang an tia Stevie Chuan mel fet kan nei lom kalo phone sakang cheu atileya so tiang chuan an mel khia ten han tho kho man han tang ho tak taka ni lu chunga in nei na ko pui tak mai pe fel man tu chuan man la ta so maya atu ma chun ol man lo ani be mai heti lai hen chan chin thak la ma pon puang na sakhop mai tun hai do kham bal timo kho pui chunga thodik lo lenga Alex Ambrose le Stevie chuan in nei don tin ma se hi khia swalani thodik jok chu hi nia Alex Ambrose le Stevie ni lavin han thiante Mark le April chu tuna tonga ni lia hian an in nei dona anin bua sei meka nu pahlim tak nia chung ko hlohling tak din tu kan du sakna kan hlan bok ani tin thu adar le mek bok ani chu mai ni lavin he anin nei na sen so le anin nei na mun tu zong te po Alex Ambrose na tum sak dona ti te Mr. Alexa mitra le Baltimore dana mirau pui chu tuna po hian a thian de tan mirau pui ania an hak san na zong chin fel sakin ni de chung la ka in nei thei turin an ma mo zong po Alexa hian a boi pui don ani ti ten an puanga chu tho chu Justin chuan a om na tang chuan lo mu vea alo en vea a to pa chuan Alexa chu en tin mo a in ti ho pui da thei ta nga tinge mo Alexa hi mi zong hian ngai san tlat le ti na lung oi lo khop maya amual phodon chawa ma seng tin mo a ron in recover le ya mi pui te ngai san thei tu kan ron ding chuak le thrin tuna chuan Alexa chu en tin nge a be ta kang Stevie chu en tin nge then lunga hne sak thayang ti te angai tu na ron oma a boi khop mai ama sabera chuan apu sumdon na zong ro zun tu kan ya tuna po hian apu ai o in sumdon na tam tak chu akuta om towa heti chung hian Alexa chu hne hlei the dek lo ni chu wang chuan tun ai hian ka sumdon nei ka man tang kai angai ni he Baltimore ka pui chunga hian Alexa ai in ke ya unau pa zok hi thil ti thei zok kania midang te tan puwa tampui tu tha zok kani ti hi kalan ti angai ni ti zong te ngai tua chu tianga Alex ai ro pui zo ka ain lan thei ani nga chuan Stevie po chuan angai dan a thak dang lam thei a be se ya angai dan a thak dang lam thei ni chuan a thin lung a hne theina chance ain hon te po a be se bok ani chu tia ngai to na a se na malak dang tu ka ngai to mek lai chuan kongka chu tui mo hena kon kik ko dot maya lo lu to te na va pan na ya ma se kongka chu in kala wangin chu kongka kik tu chuan a ai ring zo ke na kon kik le dot ta tunge moni o ti na vakal nai ole chun zum sel chu episode dat lia kan kon ti le watanga Alexa te hi a top trap to a top khuna chuan a ai ngai nam zok thon thu kan kon chun zum lenga episode dat lia kan in hule vak don ya